dot kan soi thiam deuh nge ni dot ti poa atake mote tlat tan yen tur hi dot mulhum chong khum dan tlang huat lo ani hi o Andrew lo tlan ke mai hi Paul som pakhat kani lai khan kamel khriat vetona kamel khriat ton na hla chu Home Sweet Home Dr. Luka khan ani khada tong khan voin tlengin asang zongin akal zera titiang tuna phechuan me zong mi pa lai fa zai thiam thlang don taila alua sang viau ta veang hi engwa nge kan ti chuan alo illuminati veng em niang nge ati dem lo ati theidan tu haton tuma hian point lem zong kan han khel howanga ama sabanga chuan hairstyle hian ngawang tala sang hazukwa somro ko tanga sang hazukwa somsari inkara khovela la em mai le an la em awanga a member zingmi John Lennon page 1 sang hazukwa somro ko kumar thla a interview na isu ai puwa an la thu a sei chuak helani kha chuta tong chuan anni Paul hi ke chein ngayan ole theizui talo ni tin tu dang ni lovin na betul sau chanchin ngai nom takha kan lo khwe to thin nge yang chuta chuan Andrew hairstyle hi kan en chuan khang isu ai po la ga in chal ho hairstyle ang kha anei ve tat maya ang chia chu ni dik lo ama ro chu khatiang hairstyle chung kwa kha ton thlengin apu ani ti kan khya ni kan sam hi kan lu khu tu nia kan lua chuan kan thuak du kan thlan theina oma chu thuak fim tak chu isu ai la ga in chalte hairstyle angin a khu ta da wangin zon lian tak mai a ta phot mai tin me zo ma ke ni ve mai thengin kan lo khriat na hla Home Sweet Home music introduction kha kan bel chian chuan rock band la ga mai Satanic Sign ti te vel mai chu in cheinan le in post nan taka mang Metallica la Master of Puppet ti aminen khana in ang deuh chi amaya no ngai thlapot taila Master of Puppet hi James hian phua chan na soya chuan drugs tin sada wanga buaina kan nei ke ma nen drugs kha kan khoya kan control mo kon ti dain drugs zo khan min control zo lo male ti chove la tonga an phua ni na soya hetiang hla rock band Satanic Sign te chu enga ba ngai lo hla mi le ngal an music ang deuh chi amanga Home Sweet Home hi bultan ane wangin khriat lo lama puitu raw engemaw tak anei ni nge yang ala satu Andrew po tun thlengin kan lo khriat pha ta chu wangin Satanic lam pain hu ne ning kung ke na thuk tak anei arinom ta hle mai wala ti chuan hi ro en le te yang ole mule khriatin em ke chuan kan ei tlat Andrew hi azuang chawchawa ma se o kha engma danglam na omlo life nge ne boxia Guns N' Roses an single Exit Rose kan khalo met heya ani hitlan pa in a o buai me lovin azai theya amak tin hun tam tak chu klo mangwal veta ma se Andrew hi chu lan po ni satlia lo azuang ni tlat hei hi me khring pa ngai tan thil thei ani lo ni yoi lo chuan i o danglam me lovin zuang chungin zai han tum ve te de ma se eng wangin nge ati thei si kan ti chuan a hairstyle tong te a ron lak chuan na hla Home Sweet Home music introduction kan chui chian ta ka tang te khan pui tu anei ni ti ai dui a har ta khop mai tin hetiang ho hian in anna an nei tlang pui thina chu
he thalaka hian alo lang chuak ta ni Philippine mi ta tonga thimlal kan muang khan ami ta tong hian kan mu ve thei ta tlat mai tin heng ati sat ma ta pol hian satanic sign alo ve rang mai tun huwa film lama in lan na ta yan vai te hi ngai tuang ayem pakhat chu nun na thak ti nia pakhat le chu zaren na ni boka nun na thak ti le zaren na ti hian ko tuminang che ne ya chu sel tan na tanga chuan lam hoi ko ka ni heng wang nge thu pui ko tumin ang chia film pania ain nam hoi kan ti chuan anun sel tan ne hi aning tran to te po ani mai thei rimina tia tang ho hian atopa chuan tal chua du na han nei tlang puya ma se an thei to lo fo mai ani po hi ala rei ve ta khop mai chu wangin a filming nam hoi na film thu pui tang po hian tal chua adu ve to te po ani nge yang ole tuna thu tak hun kan lo thing le ta ama sebak nan ru hi mizo mi pa zai thiama chuan wanal sairowati rawa chuan ataka ka mu chak pol takani ve tlat maya mu po nela chutin ka chu e kha hlui don tin ani chuang lovin kal khal changa mu ve khum po acha ko mani a chan chu zai thiam ema christian ram kan nia chu wangin pathian ha tho lan tam na ram po ani ngei tu ania pathian chuan man ro tan eng bo mang thei ma se nang le ke hian a man ro zo kha kan khel chiam ta thrin ni mi in che dan te mi hairstyle mai ate kan buaya kan tanga mi musical instrument mana ate kan buai tla zela golia tha thatu kala lo pan man davida kha a man ro kha lal sola khan du fi du sela chuan ral do ngai lo phole facebook keng zo lo kha golia tha be tu kan tlak lo nang le ke po hian a man ro khel hian kan kwal thina eng tiang nge a man tak ti te eng tiang nge man don lo therang o tia rin na ne na thiang ngam ngam hi chu liam te chau kan ni video danga milar dang conspiracy theory kan ron pho chozel lo ne o comment lama khan tungin du ti te polo soi taula ama ko chin ti na zong chu kan ti vek thei khang lo mai theya a thei chu ti zel kan tum non ya nang ma kha in rin zo phot chuan nakina midang in ring zo ve mai don che ni ke mani nge pokan in ring zo lo chuan midang he min ring thei lo chu wang chuan ke mani hi ka ti thei ni hemi hi ka ti ve thei ni ti in ring zo la chu tang chuan kan hring nun kan khovel khan min pomin min ring ngam ve mai don ani ti kha a ron langa tin rin na hian thil ti tel thin ani kan ring ngota ma kan lak si lo chu om ziom lo wa chu wang chuan zoko pabung hi chang som ni pro ka chuanin thil ti tel lawa kin na chu thi ni mo kha kan hu ni khan khang te nem po khan in mil chu ko mai chu wang kan in ring to ka ti theya kan in ring ani chuan ma kan lange nge don ani chu chuanin ring tla ka midang tena an rin tla ka min suwa thei don ani ti kha